vai pathian le pathian hin ya tối ke soi giàu na nên là pathian đâu tụi nó tụi rin còn xin được thế mấy là vẫn chọn đó nó rin rồi cần đâu tụi chén thu thiêng hin te tối tế in tối tế in soi vẫn đâu tung chìm đó nè mình chọn tụi tan đi piang thar mình thar này sual sim ngai này te kan sim hian đi piang thar kan thiền chút tiang đi tu chuan apoi mo em mai hil poi mo lu tu pakhat awm ani sual kan sim sual kan kalsan ve hi ni a piang kan tu chuan chungi ti thei tu chuan sual kan kalsana sima kan nei te kan sim ve ngai ni sam som thum pali sang som pali thua chuan ti hian chiang takin kan hu ni sual kalsan la thil tha tiro ren na zong la a umin ro atini sual kan kalsana ren na zonga a uma kan ve angai ni tuna ni han pui mo hle mai lalpa an pui siam pathian an pui siam te hian ti tur kan nei ve ni chu thadangin simla kan nei te simin sual kalsanin lalpa I hei I huan tat zelang u lalpa na ti hian min mal min son sak the asa